ole voin chu subscriber te viewers te mindu saktu te du danin nei creams kanon tilang don ani creams a kankal dona tuna hian hi akung phei ni a madan riting atang hian kilometer som panga vel ani a taxi a hayara kankal chuan cheng za thumin akal theya hari hayar lem lawa kontria kalte ni chuan mi pakhatha cheng somnga in a thlen thlak thei ani akong te hi azal nuam emema kala nuama kong laka te in ro pui tak tak te hmu turoma hengte ka han tilang le thok bok ani kan video te min lo en sakchina wangin lom thu kan soi duwa chuan khongaya min la subscribe lo tu te kha subscribe turin kan zomin kanen nga kan ngen ngal bok chewani helai koi chi hian manba stay guest house sa oma hemi signboard in tana chunga khan nakina kan bel chiangang tuna hian nei creams kan thleng thla to a chunga parking a leng lote tam tak motor na ma wang hian tian a thlen hma a hianin kongsir a hian park china motor a lun lai phei chon motor a tam thei hle ani tian kongsir ton a hian motor hi an da thup zel ani hei nei creams chu kan thleng thladona chip chiar takala kha rem chialo wangin kan ron la thuak dona enge ni clear du te pon min lo hria thiam kha kan duwa hei nei creams chu kan thleng thla a geda kha kan lut pheyanga hei hi car parking ania tun hi tlai deuh hlek to wangin motor te po atam to lova hei parking lai ania tian azwal pui atlang pui kanon la thuak chau don ani asan chu security tenan phal chi lo le thla hi dong to ka lak arem lo wang hian min lo hrathiam don nia hei hi canteen hospital campus chunga om tho khania heta hianin eile in turte le damdoi chi sang helai hianin an zuar vek ani damdoi ina damlo mo tur chi angkha chu aum kim khop ani hei parking vek kha alania chon khulama khwanin he na panga hianin doctor ho quarter kha aum chho thlu ani tam taka om bok ani chon hospital chu tian ga han pan ve don chinanga helai kan siri staff ho parking na hmun ania staff ho le thei parking na hmun ania hei hi kan hma hi main door kha nia kan han lut pheya hei main gate atang ka han lut phei char hi chung
ground floor chung ania anuam khop maya chung hi AC ru ya hei tian wheelchair kal du te tan pon wheelchair in a chho theya ale lama son step kal du tan pon step in kalna om thawa a wheelchair lampang zonga kalna hian kan kal chho vel ani tia a inve chawang che hianin enge ni step po kha tiang kal chho char char tu kha oma chuti rualin lift po chon chhona kha a om bok ani pon lampang ka han dak zuaya hei pon lampang landan tlema zong ania hei chhunga han lut pheile a hei second floor a han kan lut chho to ni achina kan chhona kha second floor ania hei kan omna hi hei damdawi in chhung chu ni mai a awat chhung le engemaw vel kha chu tilen na rem lawa a damdawi in chhung te ka han tilang thuak thuak ang chauh ani an vong faya an enkol thiang hlim hle a engtik lai mai pawh hian chhuat note hi an awm emaw tih mai tur ani a a hadam thlak hle ani hmun hma top leh hnok ang chi kha hmuh tur a tam lo hle ani hei doctor kan ngah na room then khat kha ni a eng department nge ni kan na zirin tian room hrang hrang ah hianin doctor ngah na kha a awm veka a kawtah hianin hadam takin alo thut theih ani tuna hian tlema tlai deuh to wangin doctor te an awm tawh lawa chuan second floor tangin ground floor a han first kan chuk thla le ang heng hi nei creams damdawi in chhung chu ani a damlo uat chhung erawh chu lak a rem chiah lo kan ti tawh kha hei a kawng te hi nuam em em a tawlh thluk a hla awm lo a thap deuh hrai hian an phah a chuan helai hi ground floor ani a tuna kan hmuh lai tak hi OPD card lakna kha ani chuan kan awmna lam atang kan hoi kual chuan saw lampang saw thingpui dawr teng te pawh kha ni a chulaiah sawn ATM te engkim a awm vek bawk a chuan khilai kan hma lampang khi payment pekna puisa pekna kha ni eng pawh thil ti dawn ni la khilai khi kan zu payment na thin kha ani a hei hi OPD card lak chhuahna kha ani a main gate ka han lut chiah kha hei hi veilamah khan alo awm nghal ani chuan pawn bathlar te ka han lakua leh thawk thawk anga a mawi em em hetian thingkung phun te hi an duata an enkol tha a hmun hma hi nuam hle ani so emergency lampang ni a covid thun laia enge ni covid ho omna tamlo omna kha ni a helai hmun hi an mahni damdawi kantin kha ani masen mahni damdawi tak hi chu a free a don ani rual hianin hmuh mai hi har se em em a helai hi ni a hmun kha chu wang chana china kan on ti len to a khanin kan han lei mai thin ani helai a awm lo te so lai so main gate kha ania kan luh pheina kha
main gate lampang kan pan me kan ni tuna hian chuan upon velte kan thlir kual thuk anga hemi hospital kota hianin thil chitin reng mai hi a awma chenna innuam tak te le mamo eile intur chi hrang thei atanga second hand thlengin bungbel thlengin tuilum ipti ang zong engkim mai kha pon lama hianin leitur kha a awm vek ani hei pon atanga han thlir let le a hei hi alu pheina kha ani a khi lampang khi kan ron kalna kha ani hei tiang kong sira hianin eile in zuar he anin tlar thlaputa damdaw ina hian a awm te hianin a awm adam lo te tan chia hianin eile in tur chaw an dona wang hian henglai pawna mi hi volei mai a ol sama henglai a chon chaw po chenga man pon a lei thia cheng som man pon a lei thia khatiang ngan dong zat kha min lo pek sak mai a chu tiang ang zelin marcha po cheng marcha rot po cheng hi man po lei thia sa po piece khat piece ni khatiang du ang khanin lei thei vek ania peksa vek ania chaw po kan he deule somthum man po kan einga kan he lo deule cheng som man lek pona pur thia khatiang du zat kha lei thein a omani chuan a chhevela hian mizo in riabuk tam tak an siama hei po hi manba homestay ania heta te po hian hemi number a hianin zo chianin na biak theia 98624 724 54 9612 514 457 anoi hian kanon da a hianin achunga kanon da hianin in lo mamona te in lo nei ani chuan engtik lai pon an biak thei renga an ni hianin damlo te tonglama har sanna nei te po kha English ani emo Hindi ni emo a engpo ni se kha tiang tong thiam khanin damdoina an kalpui thei renga an mamo angzelin an lo pui theia ai an ma ni manba homestay ya thlengte tan hian chuan hei hi an room chhung ania heta hian ma ni in bol chop mei tur ania pon lama chaw lakte har sada wangin ei an bathroom po an nuama a fel faya a thlengte tan hian wifi free ani boka har sadna an nei ang te a thlengte tan anin pe emema nge ni kalkong ate sumo ticket emo train ticket emo engpo ni se kha nga zong po khanin an pui thei ani ti kha ka soitel du bok ani room chunga hianin engkim hi a oma double bed ania single pani omna ania najina ren kan chher to ang khanin chon room chunga hian engkim hi a om ve veka hei ka han dalang hi zan khata zariat ania extra mi dangan lu abelin mi pathumma aya tam anom chuan mi pakhat zela zan hi lak bel turani a rui thei thil lakan strict le bokani chuan damdawiin kalpui ngai nam pon an kalpui theia tuile mamo te chu kherte ka hnen a hriat tir tur ani bok ani chuan checkout tam hi dar som pani ania dar som a hian gate an close an khar ani khan te kha helai hmuna thlengte na an hriat tur ania chuan helai hmuna thlengte tan a free in wifi om boka chuan nge ni har sanna nei te chu an hne in hriat tir zel tur ani chuan a view hi a nuam hle a helai hi a thaveng hle ni damlo ti tan pon boruak thiang hlim hipna a rem changa a han hla lo hle a hospital atang khanin minute ni thum vel leka ke a kala thlen thlak theina mai kha ani nachina video masa lampanga lo lang to kar lo in kongsira lo pak da uthupna in tan na bul chi maya kha ani khu lai in chungsing chunga po khwanin engkim chome le momo zong in bolna bol hlo chitin reng kha leiturin a om boka
in room chung kha ania hei caretaker room kha nia heta po hianin emergency a an mamo te chu leitur an nei ve tho ani soloma te po son mizo an oma le khu lampang nei creams gate thlang lampanga te po khan mizo hetiang hotel siam hi anom ve thowa chungte chukan tilang vek seng lawanga khula in chungsinga in chunga khuanin seita kan khanin chomhe dal alu a engkim mei kha chi ayeng le chomhe chitin reng mamo kha leitur om vek ani hei a thlang lok mei te hi ani chuanin amamo zual le khateng laklo te dan chuanin hemi hmuna hianin homestay hmuna hianin tuite shampoo dal chini a khatiang loklo khachu leitur kha an kol ve thawani ti kha ka han soitel duwa chuan an mani yang thawa siam te po henglai chevela hian an oma min lo hrethiam sela tun tuma tan chuan kan tilang vek lo mai anga nidanga kan la ti lan sak kan la ron tilang vele turanga ila athange chuan helai hmun a thleng te tan chuan hei rice cooker omsa a bungbel engkim mei kha thleng no fian cooker engkim mei kha omsa veka eile in tur mani du zong ei chak zong lak lu kha lei kha ani mai ani an ni ang tho he midang te po henglaya siam te po an fel em veka amaro chu tun tum hi hun kan ei tlem deuh wangin man ba chau hi kan tlo a ale peka rem changa ani te po midang te po ron lati lan kan tum don nia tian an bathroom te po a fel fai em a geyser nen hian an chea tuilum tuivot duin tuivot khatiang khan a chung po hi a zau nuam hle ni hriat chian lo te le hriat chian du te kan nei ni chuan a chunga number karon tar lana hianin info nanga akal kong in selo mo lamin ngai mo hruain ngai mo ani pon anni hian anti thei veka in lo phone mei donia chuan hospital ka kalta ka chuan tin a thlang lampang te ka han fangle thuaka hospital nei creams thlang me a hianin hotel lian pui thatak tak a oma chumi mei pialama sarkhan mun poimo tak kan hriata tana thatur te po omin kan hria chung te po chu kalrem chan lai ani wain kan tilang vele don ani heng building in te po amoi khop maya athlang kha hospital atanga toite kan tlan thla khan tiang in ro pui tak hi an lo sana sa hle a mun poimo helai hianin tam tak a om to ani helam pang chung hi nei creams compound chung vek kha alani ani mi chung zong hi chuan kan tlan thla hei nei creams chung vek khalania king khi compound chung khi aro pui hlom hle hengla hian building in lian pui thatak tak kha alo ding na sa to hlom hle ani sak bel zel te po a oma helai mun hi CBI ho omna ania nei creams lang lok mai kha office lian pui mai thatak mai an lo siam ani Central Bureau of Investigation ti na kha ani
CBI office lian tak mai helai hian lo din thar to boka aro pui khop mai building in lian pui puin a khat mup to ni heng lai vel hi chuan kan han hoi thlale dewa north eastern ayurvedic ho omna kha helai hi alo ni le a thlang lok mai hi mi tam tak mi zo tam tak poina kan pan luai thin kha le mamo nei tena kan zu pan na thin kha ania abula chi hianin police station bit house om boka kan han hoi kol deuh chuan petrol pump te le dawr changtlung tak alo awma so ayurvedic ho hospital teng ram hmul nam doi ti mai ang na enkol na mun kha hospital kha ani alian hle mai hi po hospital ro pui tak ani hei nei Crims hospital thlang loka om mai kha ani kan channel te min lo en sakthina vai lom thu kan soya atlin lo nang anga min lo ngai dam sak turin min lo hrethiam tur han som du chowa chuti rual chuan min la subscribe lo ten khongai taka min lo subscribe sak ve zel turpon in khongai na kan ngenin kan deal bok chawni in zawai chunga kan video te min lo en sakthina wangin lom thu thinlung takin kan soi boka arem cha nang le kan theiang ang te run lati lan zel kan tum don nia kan han tol thale dewa kan han kal thale dewa lai pui han hei in ro pui mai lian tak mai an lo sa tuna kanom na hi nei Crims thlang lok mai mau diang veng kha nia lai po hian in ro pui lu tuk tak mai lian tak an lo sa ani asan pa po en tham khopa lian le ro pui helai hian veng nuam tak changkang tak an siam ani kan ti lo thei lo ani aro pui khop mai tian han hoi ko lila building in saklai malak lai aum wai maya lian pui mai aro pui hle ni mu nom chuan kan hodon to anga hei hi guest house ania nei Crims ami nei Crims compound chung om khania amoi wangin thla kan la non le shamani in zawai chunga thinlung takin lom thu kan soya next video te po video le effect te po min lo en sak le zel turin in khongaina kan dealing kan so